ole tun tum chuka video a hian mai an si dan tur lo soi dor ani a ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak zel turin ka ngen chewa hei tun lai chu mai an ei hun lai ani a mitam tak chuan abik takin thing tlang mi te chuan mai an si dan tur hi chu I kan hre deuh fur awm e amai ro chu atam zawk khawpui a cheng tih vel mai an du ve tak tak te bazar a va lei top tiang mi tan kha chuan mai an si dan hi hriat ngeina a awm bik lawa a hna zong zong hi lak mai tu a ei mai tur ami tih hialang khan I ngai hi kan tam to thina amai ro chu tuna chuan mai an si dan tur kan soi ho dor ani ole mai an hi azik no chau ei tur ani a hi a hna a po azik no chia I ei tur ani hei tuna kan hmuang hian hei azik no le a hna no lai chia kha kan la tur ani a hei tuna kan khoi lai kho azik no chu ni a azik no atanga a chiara a hna pathum na thleng hi mai ana chuan lak tur ani kan hriat reng tur chu tuna kan khoi te ku chu a chang to lu to ani ei lo tur ani khu chang to chuan hei kan en lenga hei tuna mi azik no chu ni hei lak theya ta khona si theya a in kur na lai khona si mai tur ani a ku ta tanga chiara a hna pathum na thleng ka chu lak tlak ani mai ana khan kan hriat reng tur chu azik no tanga chiara a hna pathum na veli chu ala si theini amai ra choi tuna kan hmuang chin hi chu a chang do ma to ni tuna mi chu tlem in no to a arong atang he hriat the khu la ya pol do a hring duk do khu chu a chang ani a I ano ho hi chu a hring dang do hleka heti po hen a hliar ran thei do ani I chik mi tam chuan tuna mi po hi azik no ani a azik no hi kan ei tur ber kha ni a chuan a hna no po kha I azik no tanga chiara hna pathum na thleng vel kha chu ala ei tlaka ala no tha ti na ni chu hei tuna mi azik no hi chu tui ngotang ole mai an hi ti kha chuan I asi dan tur kha ko pui mi te po khan kan thiam to mai anga azik no tanga chiara a hna pathum na thleng kha chu azik no nen khana lak thei ni ti kha kan hriat tur ani apoi mo em important point ani chu sap tong ve takin chuan ki mai an chu kan hriat thiam dan tur chuan a hna hi au deuh khui mai ni a chang ho chu hi han en wang wang ma ula a no hu chu ku a hring a dang deuh hleka hei ti po hen hre thiam mai ang a hring duk deuh ho hu chu a chang ani a khu chu si mi lo tur ani ho chu a pui chang kan ti to kha a phan chang kan ti to kha ni ole mai an hi a tui khop mai a han bei pe chon rama han bei pe chon sa hi ngai vak lo ni na tho ha pe chuan chu ti ko pa chawhmeh tu ani a amai ro chu kan choi tong khan alak dan hi mitam takin hrelo hi kan lom don ti a hriat tat mai ni tuna mi hi azik no ani a hei tuna point hei azik no chu hriat tu kan ni hetian a hna han to thua tu ba po hian azik no hi hriat lu tu kan ni hetia keu mai tur ani a ti khian a hna kha tia keu mai tur ani hei tuna mi po azik no tui don tu kan ni po hi tuna mi chu hna chang tuk tiang chu ei mi lo tur ani hoi a chang tuk tiang ho chu a hring uk deuh khup mai ning a chang ho chu hei mai an hi chu bai pon na tu em mai hei azik no tuna mi ang chu antinan khu khula ya I ange thui yang to ang za mang chu pei tur ani khu po khu pei tur kha kha tui don khop mai tu an mai an lo po hi mai an po hi a lei thada na zer hian a dong hi a lian lo thina ni lei che da wa chon na lian do do chua thei lo ni chawa chuan a to na zer khan mai an hi a in that hlei ve thei tu kan ti kha kan thriat angai bok ani ole ti kha chuan mai an si dang kan thvek to me